Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hlasa chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, nangmah kan biakna tur in sa thei a kan awm avang leh malsawmna tinrenga min vur avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan chung ei that zia ngaihtuah chungin he hun lawmawm tak hi nangmah nen inpawl chungin hman kan duh e. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian, hei in sa tura i tih harh Aizawl Electric Veng Kohhran Kristian Thalai pawl te theihtawp chhuah sum leh pai leh tha leh zung te senga hei in ropui tak din tura i buatsaih leh i ko hi kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh leh che. Lalpa kan Pathian an thawhrimna nangin mal i sawm a, tunah hian Tawipui Minpui Veng chuan biakin duhawm tak an lo nei ta a ni. Tun darkarah hian kan Lalpa Isua Krista ropuina tur te, ram a lo zau a lo nghehna tur atan te kan hawng dawn a ni. Lalpa kan Pathian keimahni mai a hawn kan duh lova, khawngaih takin i Thlarau Thianghlim kan zingah rawn tirin hei in hi vawiin kan hawn ni atang hian min luahpui se kan duh e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin he Tawipui Minpui Biakin hi ka hawng e. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu tha sia, a ngilneihna chu kum.